Olive in hey thil siam tur karan in chaprup maya amasa in ka channel te min lo thlir sak thin tu zong te in zawa in chebei ka buk chewa min lo subscribe tu zong te po in chunga lom thu ka soya min lo thlir chun zom sak zela ka channel te min lo ngai hlut sak zel turin khongai na karan dila tin min lo comment min lo like sak turte min lo share sak turte in kan ngen le chewani buina chuan sangharep le Dawlrep siam dan ke lo tilang dona hei ama saberin Dawlrep hi hei Dawlrep thiang hlim em mei nu thiang hlim takina a rep ka le ani a ti hian tui bota ka chi a apung em awangin Dawlrep hi duai tam ti te hi a ola apung le don ani te aron in che apuam nu hian aro hi chan tlem te hi anga ti hian a sangha vel kan chuan chung hianin alo in che don ani ti hian tui daya dol hi a sel em a vaira ma kan om lai phei chuang kan om na kha mir theite te vaira theite te om na te ani wangin dol hi thisen siam nan takan manga hei thisen pe a ei zong thisen hral thin te po hianin dol hi an thisen lo om chak nan dol hi ei thin ani kong sira dol te po hi kor dol kan te me heng te po hi an ei vek ani chung te po chu ni danga kan ron tilangan siam dan te chuan hei Sangharep hi ti hianin a chhung ami hi hei ami te hi alo om thina lo khave thina khang kha payanga ku om lo ni he zo te kan nia sangha khoi to hi chanin ron ngiau za mai ni sangari hria to hi chuan zo te hian sangha hi han du em khopa ti hianin kalo chuang ma sa anga sangha hi a min de huna Dawlrep hi ka tel don ni hi angen na sa se lu hi kan pela kan kha chuan hemi sangha hi Sangharep hi kalo chuang ma sa phatang tui sawa ka thla ka nga ti hian tui sawa kalo thla ka nga sil fai vek to ni wangin hang kan thlak tapanga ina a min huna Dawlrep le thil dang kha chu kan thlak le don nia ole he min har chi de tur mar cha te kalo thlaka purun var so thing purun sen te hi ka deng somanga ka thlak bok don ani grinder a kan grind me anga te pa lo beng cheng bak zela lo beng cheng bak lo la
sau ta bo me ya hei purun sen le purun var so thing ka her som sa kha kalo tha ka mi tel abol no tel kan hani na tui du bi ka abol no hi in mix tha a nam vut bi so thing nam vut bi purun var nam vut bi ti ang kha lawin cho pol to kha ngai te ila chuan chi al tok tura kan rin kha kan telanga a allam ain allo lam hret hi ni zel se ang thil siam chu allu tuk chu thalama chuanin anjina mato temte mingin tela Dawlrep tizor moi tok turin tel te katel boka chuanin kan tir mai don ni sorry kan tir to mai don ni hei ba khor hei bol te berdot tu angkha dinner se da te berdot tu angkhat kha katela atui hi atlem de uhleka tir ma in kan le bet le lokanga chan chu Dawlrep phirin ain aron pung du a Dawlrep pol le in cha zor to a den a cha na tui hi bazar mi tu ni se rei de ka silanga ma se hei tu kamirin zong tak nu thiang him takina a re pani ti ka sha ta wangin vai that chau hi ka sil mai don bazar mi te chu khoi angen phau ti po sha lo de ka chu uluk de win silanga hei hi ron so chuak le phot sela kan tha kang he Sangha rep le Dawlrep bai hi mi pakhat thito ka e kan e pia yang kha chuak thina chan chu kan ina cho e turin kan soma hemi hi a side dish ang reng deuh khanin ka siam tela hete ang Sangha le Dawlrep hi chon a hnu kar khat hnu vela kha mineral phone vawa enge mani chu ka tia i Dawlrep bei ang khang gam bei ve du a eng zong ngei tel aron tia mineral phone vawa kan tel ang te kha kan han in shil lopa a hnuwa ni vur chon in ina ka e ang khanin ka e tui lo in ina ka e kha tui ka til tu ka kan nu ka siam tir ve a atia kan ina e tum khan lo e fu de manya lo tui kha lo ti ve lu tu ka chu kan e piang hianin to sha chwa pha ta ziani chuan a in mix to kem chi al to kem ti te hi kan temanga e siam tu chuang kan tem thinanga do kana chhop ma in kan check vek thin turani lo so to bo a ti chuanin ti hiang ka thla kanga ka phit tir top to me don ni ti hian phit tir to panga a min chuanin a ei thei ni mai khan a min huna ka lo so ole hei wai thum vela phita wai thum velan phit sar khanin a hnong min ta a marcha kha apumin ka thla ka baya marcha ka thlak reng hian apumin ka thla ka ti hian a min hnu atia rot ki a englo hi arim tui du bi ka tia in lo ti bi thine mo hianin
Dawlrep chu nu te nei lo nei thalo te tan te hianin an mang thina nau nei zo a nu te nei thalo thlem chhuah nan ten mang thina chuwang chuan dawl hnah hi lo hrisel hle niang hianin rot ke chap sak mai la arim hi tui beka tira ti ai khan arim hi chu arim a tui lut tuk chum mar cha hring rot ke thar rim nen rim tui takani chung ko ke ma ewan chak om em fa te ho panan du ve thina lo veka kan fa ten ei ve chak ngotang tui lut tuk nia lo ti ve ra u hei Dawlrep tangkai de man dan chame tui tak le hrisel tak kan lo nei ta ni chei tui vek ule